ละม้อยตักหาดำทลักตักหันไงทลักกิจวนริโรเลตักซาอดัมวงเทยจุดที่รัวลินงุยนัตเตลุงเลนนัตเทนเทยละจิดังอมบกอันนี้แหละที่นัตเทนเทยลาริโมยฮีอมเทยอิริงมเล่เฮดเซนละเฮียนวิดีโอประคัดเสตระหมูชัวอันนี้รินเตตีกรอนติชวกตัวกตะคานมิวสิกโปอัตเงค่ะละอันเซปายนี้อันสวยจริงเทนคัดเตกรอนตาลังโดนะอีโออิซองอันนี้เอโมนี่ละเวโมมินเราไลค์สักะมินเรา subscribe สักเวตูรินการเงินเสียนี้Gloomy Sunday กุมสังสกวาสมทุมปฐุมมณียกุมสมทุมปลียอุปา Hungarian pianist และละผัวเทียม Rezo Seres จวนอาละผัวจูอติชวกตาจูละ Gloomy Sunday จูอโลทลิงนังยังไหมอเบียลนูอินอากาสันตากฟางะ Seres เบยดงลุงแรงถิ่นลุงจังะ Gloomy Sunday ฮิโลชวกอันนี้โคเวลมุนช่างชุมโลจัดลวินอันเพลย์จัวกุมตั้มตักชุงในตุมาอโลเบยฟันมิงทันนะจูเซเรสจวนอโลในตาอโลลาร์ตะเลียมาเซจูละลาร์เพนะจวนทีนะอินพุ่มรุเตลตัดไหมรวงประคัดอันชาร์จวนเองโมอโลหูมาจูอธิลหุมจูอันหันเอ็นจวน Gloomy Sunday ละกปีอโลเนีย Gloomy Sunday ลางาตะตุตะจูเองโมราวจวนลุจิลินอินติลุมดูนะเฮียลอันโลในตะชีนเนียสวยนี่กุมสังกัสกวาสมลีประคัดคานบิลลี่ฮอลิเดย์จวนEnglish version in arikot tabok he hla awanga intilum anlo omtak zela wangin BBC chuan kumsang ni panhi thleng khan ti chu akhap te hiala Hungarian intilum na hla ti anlo soi Gloomy Sunday an ngai thla ka wanga intilum ta hi mi jani chuang record ani la phua tu seres le a phua chan abial nu po chu he hla awang hian an intilum tabok Crossroad Blues musician Robert Johnson hla Crossroad Blues hi hla an chipai tia hriat lar ani thuthanga chuan Robert Johnson hian blues music khovela alo lar theina turin setana chu thu a thlun peya setana hnena a thlaraw hral ani ome Crossroad Blues ti chu kumsang ka sukwa somthum parukhan Robert Johnson chuan a phu chuak ta chu hla chu alar pui nangiang mai soidana chuan heta Crossroad ati hi setana thu a thlun puina kong thuam tak chu ani an ti Robert chu adu tu sam ngein rimoi khovela alo lar ta viawa blues music huanga na chuan a champion hle ma se Anchhe in azui tlat nia soyani kumsang asakwa somtum pariat khan kumsom ni pasari mi lak nei in Anchhia athi na mun hi setana thu athlun puina mun tak kha ani antile zel athi tak nuwa po ahla Crossroad Blues hian Anchhia la pai chun zom zel nia soyania he hla satua piang chu chiat na in azui thin ni in an soi za thiam lar Eric Clapton khan he hla hi atil na band Cream nen an sa a result hi in lo ngai thatiang an band Cream chu ake dar tamaya Eric Clapton a fapa lano pang tak chu in chong somnga pathum na tukver atangin atatha atingal bok Allman Brothers band ten he hla hi an sa kumsang ka sakwa somsari pakhata motorcycle accident awangin band member zingami Dwayne Allman chu athia akum le loka Dwayne Allman thina bulmai chuan Allman Brothers band member Barry Oakley chu bike accident awangin athitabok Johnson hla an saknu a hian Leonard Skinner band member zinga pathum chu thlona accident ta an borala an guitarist Alan Collins le abial nu chu kumsang ka sakwa somrit parukhan car accident an toka abial nu hi athi Collins hi kumsang ka sakwa somkwa khan athitabok Led Zeppelin ten he hla an saknuwa an frontman Robert Plant of pa chu aborala Kurt Cobain kha kumsomni pasari mi lakni aboral chan kha thuthanga chuan album tura he hla hi tel atum ni soyani hla an chipa hi apumpel tabik lo blues music lama aming cher khopalar Robert Johnson chu music ai ma in Anchhia hian hria zui a hlot lir ta zawk ani chu Suicide Solution October ni somni paruk sang khazakwa somriat pali ania rolthar kumsom pakwa upa John Daniel McCollum chuan idol Ozzy Osbourne la te chu muchungin headphone in ngai thla alan nungber Suicide Solution angai thlak lai chuan silai ala loka an ka plum tamai McCollum anu le pa chuan an fapa inti hlum chana Osbourne chu an pu ta tlata hla mani nun nala ki zalen dan om chun chu ani ti lai chuan
an fapa chu minin anun na achan pha ta ni in an soi ko ta Osborne chu an king ta a Osborne chu ain soi thiam na ngiang mai he thina hian hriasul pal a om ani nge yang suicide solution hla hi mani nun na lak chei moina lam nilavin zu that lo zia chungchang soilan na zo kani te in trana kho ve tla thung kumsang zakwa somrit pariat khan case chu ti top anita a Helter Skelter Beatles hla ngai na tu ta chuan he hla poi an du ngei na rin om kumsang ka zakwa somruk pariata an hla hit Helter Skelter hi la thluk moi ve tak ania amaro chu Charles Manson chu he la hian athunun tlat Manson hi American ania ri rupa ngai zan lo ni in chu chuan poi a khoina satir hle la du deuh ngai thlak ngun deuh Manson hian ania chu kan soi mek Helter Skelter ti hla The Beatles sak chu ani Manson hian mi hang ho le mi ho sa thunei tu te chu a huat em awangin an ma ni konan po vok ati kherthin chung ho ngai sak chu ati mak mo anga in Helter Skelter mule malpo omlek lova ngai sak chu athu pui tlata Helter Skelter thuken ber chu mi hang ten thunei na an chan na satak awangin film khuranga ya mi hang ho suat na chu tho angai ta ti chu ani Manson a chuan mi hang ho le a mel ma te tha chu apoi te ther te lova ama le azui tu te chuan an ma mi mai ani an mi tha te sen chuan mun rem chang la ya Helter Skelter ti an ziak tel kher thin Manson le azui tu te che dan chan chin hi he channel a ve khian Helter Skelter ti le Helter Skelter 2 ti in video om to bok angai nom te ania Better Buy You Better Buy Me kumsang ka zakwa somret panga December tlai khat chu kumsom nia upa James Vance le kumsom pareta upa Raymond Belknap te pani chuan khelmua hluihlon to pakata hian inti hlum tumin silain aning kap tamaya Belknap chu in kapin athingala Vance ero chu thilovin ahliam na sa hle thung Vance kumthum nowa inti hlum le ta thowa chung thil thleng chu heminia an hlangai thlak Judas Priest la Better Buy You Better Buy Me wang ni anga in Vance nu le pa te chuan court an thlen puya an soidan chuan hela hian thu in thuk Let's Be Dead ti le Do It ti te chu nga thlatu te hian an hrifu thei nia soi ani e case chei chung hian karuk lai mei a o a chu hla chuan thu in thu po om rengem ti chu judge in fia adu ta a ko chunga chuan Judas Priest lead singer Rob Halford chuan an sata a an bai se chu an hrifu ta chuang lo case chu ti top anita ani Insha Ji Utho kan India ram thenom lam in hoi ve thung te ang he Pakistani hluai nei chanchin ni angai nom hle kumsang ka zakwa somsar i hmalam khan Pakistani hlapu thiam ipne Insha chuan poem Insha Ji Utho ti chu a phu a chu poem ngai nom le lungche thlak zet mai chu zai thiam pakhat Amanat Ali Khan chuan alo hriatin adu ngang aniange Insha phalna in la a asiam remta a kumsang zakwa somser pali January thla khan chu hla chu asa chuaka a hit rem hle a hla te zinga hit ber ani hiala alar ber zel lai mek chuan natlok po omlovin a thitamaya poim pho tu Insha po chu cancer ator hrep nuwa kumsom ngami ni in a thitabok Amanat Ali Khan fapa asat Amanat Ali po hi za thiam lar hlotling tak ania kumsang ni paruka a concert na a he hla Insha Ji Utho la chu asave a concert atanga a thlale maya chuan apa angkhan natlok po omlovin a thive tamaya khana fapa pakhat za thiam tho savkat Amanat Ali chuan he chhet na hla hi asak ve ngai lo tur thu asoi thung My Way Philippines karaoke bar ta chuan thiang lo thil pakhat chi a oma chu Frank Sinatra hla My Way hla hi sareng reng suang che ti chu ani he hla hi thina ne na inzom tlat nia ngai ania mitam takin karaoke klapa he hla an sakno hian thina in azui thin ni an sei he hla awanga thina thleng le in be na thleng ta chu report om tlat mai Frank Sinatra khan he hla hi thi hetiang hian sakhap tlat ani yang ti angai to ngai bi kom love Exit Irish rock band U2 hla Exit hi 12 pakhat American Gary Gilmore chanchin be chana phu ania he miswal tak chanchin tarlan na hla hian poi a khoi zui tlat mai Arizona mi Robert John Bardo chu
exit la hian a hne hle ni turani mishing nunna alak phatlat lemchan thiam Rebecca Shephar chu bardo hian avei bur maya kumsang ka zakwa somret pakwa kuma atha ma hian kumthum chung chu ruba thian Rebecca hi alo en thlaru reng chu ni in kota en lantrumin bardo chuan exit la hian a hne hle awanga Rebecca chu ka plumta ani thu soin chu hlathuwa pistols or hle mei ti lai chuan alu ngot ngot thu asoi ko chunga he thu an chai mek la hian a fiana atan te in exit la chu an play ta a bardo chu alo bung ho ngawa hla te chu alo zom ve zo zo a bardo chu thiam lo chantir anita ani 9 Symphony classical music khovela chuan number pakwa Anchhe hi a nge nia soi ania phuami te hian number pakwa hi an hlau viau anti phuami te zinga symphony pakwana phu zota te chu an thi zel nia soi ania Beethoven khan kumsang ka zakwa somni pasari khan a symphony somna asia meka chuti mek lai chuan a boral ta ani Gustav Mahler kumsum ngami chu symphony pakwana a thlen nu loka alung thalo chu athi puya Franz Schubert chu typhoid awangin symphony pakwana a phu nu loka kumsum thum pakhat mi ni in a boral bok symphony pakwana anzo nu loka Antonin Dvorak Anton Bruckner le Vaughan Williams te chu an thivek pok tunlaya British phuami Peter Maxwell Davies ero he Anchhe laka hian a him hlo thung symphony chu enge ani toite in lo soidon tiang symphony hi western classical music ania kumzabi som pakwan toplama he thumali man tran chau ania soyani symphony ti chu Greek thumal sinfon ti atangalak ni in sin ti chu omkhom rual khat tina ania fon ti chu thom ri tina ani symphony ti chu rual khatina rimoi antum soina ani mei ome heng hian lathu anei lova part chekim sei tak tak chu orchestral musicians arwal khata rimoi tummi ten rimoi manro chekimin antum ta thinani badi holi Anchhia February thum sang ka zakwa sumnga pakwa kha rimoi thi ni tia soyania achan chu music khovela shetlo badi holi richi labamba valence le the big bopper te chu winter dance party tour neya anjinna konga thlona accident awangin an thiveka hemini hi badi holi Anchhia intranna nia soyani bok chuta chin chu holi le a music mel she tu ta chuan thina an tok tlat mai holia telna band the cricket chuan an vocalist holia aboral ta ka wangin aya uturin an torna a Ronnie Spit chu an ruata a an perform nun ber zo chi chuan Ronnie rilru chu abuai ta a damdo ina alu ta nge akumle loka chuan ain ok lum tamaya chumi hnu chuan the cricket band member ziangami David Box chuan solo akal atuma ma se holia angmain holia athia akumzat kumsomni pani amhan lai mekin thlona accidenta aboral veta bok holia athi hnu chuan anupui Maria chuan an fanei chhun chu achiat ta boka holi le a band the cricket nai tak thim te Jean Vincent le Eddie Cochran te chunga holia Anchhia chu athleng ta bok